Kristian thalai pawl zanina kan hun bik a lo inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai buk cheu a, kan hun hman tur hi ka phur hle mai a, ka tui zawng tak mahse ka thiam vak si loh thil a ni a, ka tui zawng tak ka ti rual khan then chuan sana an en nghal a, A sawi rei hle dawn niin ti nghal deuh te pawh ang em aw kan tia. Umm hete tui zawng hi chu maw kai kal tlat mai nih chu mak ve khawp mai mahse tui loh zawngah chuan nangni pawhin niin ka ring a tui loh zawngah chuan thil hi sawi tam theih loh Isua hi ka tuipui zawng tak a nih avangin zaninah hian inzing a lo tel pawh nuam ka ti a kan ning hman lo turah ngai ang Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila. Davida fakna hla, Pathian hmangaihna thu, Psalm zah pathumna, Pathian thu i lo ngaithla ang. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Psalm 66na chang hnihna he thil hi ka duh khawp mai bawk a, Pathian thu i lo ngaithla liang. Chang khatna atangin kan chhiar zawk ang e. Leilung luah zawng zawng te u Pathian chawi mawiin hlim takin au rawh u. A hming ropui zia chu hlain sa chhuak ula, a fakna chu ti ropui rawh u. A tu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Hei zaninah hian Pathian fak leh chawimual uar program kan hmang a ni a, khilai khi rawn duh riau ka neih chu a tawp ber mi khi nia, uar tih lai khi. Maw, uar tih lai hi ka rawn duh riau mai a, Pathian fak leh chawimawi chu kan hre sa reng mai a, uar lai hi a pawimawh ka ti khawp mai a, thil hi uar loh chi a awm a, sawi loh chi pawh a awm a, a tawk chauh a tih chi pawh a awm a, mahse uar chi a awm a chu chu Pathian fak leh chawimawi hi a ni. A uar chi a lo tha em em e, uar chi tha deuh mai zaninah kan han zir ho dawn a, a nuam pawh ka ti khawp mai a. I uar tur hian zanian Pathian fak leh chawimawi turin kha RC te an han zai a, Keini ang chu ni ta ila kan tling lo vawng vawng khan a hriat a turu. Mahse zaninah hian Lalpa chawngawi kan project a kan tih rawn tlin tur chu maw Pathian fak leh Pathian fak leh chawimawi thiam a ni lova uar ah hian kan tling vek a nih chu. Zai thiam lo te thlengin kan tling vek mai a, a nuam dawn khawp mai a. Tin, enga tinge kan inkhawm zin tawh teh reng nen Pathian thu leh hla hian min va hneh tawk lo thin i aw tih ngaihtuah ngai em? A chhan chu hmanzanah an sawi lo. Mizo chu kan tum ber chu inkhawm hi ni tawp mai an ti. Inkhawm hian kan lungawi em em. Mahse, Joel Osteen-a te Sap rama an inkhawm hmun tam berah chuan an inkhawm chu maw an tum ber chu Pathian aw ngaihthlak an ti. Pathian thu ngaihthlak an tum a, chu chuan an va kal thin an ti. Keini chu ka inkhawm dawn kan ti, kan duh tawk em em a, kan hlawk leh hlawk loh lam pawh hi kan ngaihtuah vak ngai miah lo nih chu. Chuvangin zaninah pawhin kan inkhawm hian enge kan inkhawm chhan? I inkhawm em? Khawm e! Han tih vela inchhiar a duh tawk chauh hi a awm ve palh thei ni chu. Chuvang chuan kan inkhawm a nih chuan Pathian biak, Pathian chawimawi maw, Pathian fak uar lai hi a lo pawimawh khawp mai a. A chhan chu kan ti tak tak tawk lo chuan maw kan nun hi a hneh tak tak thei lo nih chu. I ngaihtuah ngai em? Kan zai nasat tawh teh reng hian vawiin chu i function pakhat ah hian ka tel a, zanina kan sawi loh lam chi sa ho hi an ni ve a, ah kan naute chu an phur ang reng khawp mai eng emaw zat kha chu a an sak hian an ni nghal har mai a, a ngatinge aw love song hi Kan rilru hian kan nih nghal deuh har zel le tih te hi ka lo ngaihtuah a, a mak khawp mai a, tinge min hei kan emotion hi a kai chhuak riau em aw te ka ti a, mahse lawm ve deuh na ka nei a, a sak chhung zawng khan ka engah mah thawk lo nih chu, kan lo upa tawh deuh nge kan hei nupui fanau te kan neih tawh avang khan min khawih tawh lo nge chu ka hre lo va, ka engah mah thawk lo kha hei a nuang ka lawm ang reng nih chu, Pathian hla chu ka eng emaw hian thawk thin a, zeihbang teh kan thut I kan inkhawm hruaitu in hla rawn sak a, keimah rawn thawk lutuk a nih chu. Lawmna tak tak min petu Lalpa fakin awm se tih khan mi rawn khawih chu. Lawmna hi chu tam ve khawp a ni aw. Mi wifi password hriat ruk pawh hi a lawm theih lutuk. Min restaurant min treat ringawt te hian e nei lo tan chuan lawm awm lutuk, lawmna tur hi a tam lutuk a ni aw. Mahse lawmna tak tak min petu Lalpa hi a awm a ni. Chu chu danglam a nih chu mawle. I ngaihtuah ngai em? Lawmna tak tak tih lai khan tah hian mi rawn pawl zawk mai enga tinge ka chuan Pathian lah hian min hneh thei lutuk a. Maw Zanina pawh hian Pathian lah hi i feel thin em? I feelings a ti chhuak ngai em? Nge hla dang hian i feelings a ti chhuak thin? Chuvang chuan i feelings ti chhuak tui Lalpa fak leh chawimawi a ni em? Niminah khan Dintharah khuarinah ka kal a, pasal a nei a, fa pawn la neih hmain a pasal in a thihsan a, chuta a nupui thusawi chu a tha reuh khawp mai a, e hei chu a rawn sawi chawp a ni lo a nih hi tih theih tur hian a rawn sawi a nih chu maw. Chutah a pasal na tawh lutuk kha a sawi dan chuan Pathian hlai kan sa dun thin a tih nih chu maw. Fa Lalpan min la pe lo a, Pathian hlai kan sa dun thin a. Tah chuan ka pasal kha a zai thei tawh lo, a na tawh lutuk a, an i tah chuan ICU a awm te hian ka va lut hian Pathian hla ka va sak sak thin a tih nih chu. Pathian chawimawi nan tichuan tha takin ka thlah a ni ti. Chuvang chuan hei chawimawi fak leh Pathian chawimawi uar tih hi zaninah hian ka rilruah ei a lo thawkna ve khawp mai ni chu. Tin, kan nunah thu a sawi chuan maw tah hian damdawi atan a that zia hi in hre tawh thinin ka ring a. Enteh Pathian fak leh eng nge ni chawimawi that em em na chu Pu Zosap Thara kha kan hre pha kher lo vang a. Lungrang Presbytery ah an kal a, Lungrang Kohhranin an thleng a nih chu. Chuta Lungrang Kohhranin an thlenna chuan thumak ka sawi nin theih loh chu Kalvari chanchin a ni tih te, thisen lu thisen lu tih te kha an sa a, tah chuan an lengkawm a, an zai tui lutuk a. I ka hriat sual loh chuan thumak ka sawi nin theih loh chu tih kha an inhria. I Vawi 20 chuang an nawn a nih chu. Chuta Pu Zosap Tharan a thusawi an sawi chhawn chu, Kalvari tlangah hian ka lo kal tawh a, chumi hmunah chuan ka zu fang tawh. Mahse, Lungrang biakinn atang hian Kalvari tlang chu a lo hnai ber a ni ti. Thinlunga Pathian faknaah hian, Pathian chawimawinaah hian maw fiah lo kan hmuh loh thlengin a fiah thei nih chu mawle. Chutiang anga Pathian fakna chu hei i nangmahin i nuna i tem thin em? I tem fo tawhin ka ring a, nuam i ti tawh thinin ka ring a tawh. Chutiang anga i Pathian fak leh chawimawi chu a nuam tawp a ni chu. Tin, Titanic lawng kha kan hriain ka ring a, Titanic lawng hi sawi duh dik ang a khawp mai a. Khata Titanic lawng kha a film kha in enin ka ring a. Khata kan enah khan enteh Pathian fak thin ho chu maw? Pathian fak thin ho chu khatiang anga khawvel mite lawng nuam lutuk mawn khatiang anga khawsakna vela an an chen lai khan an an thih dawn meuh khan hring nun hi lo danglam thei khawp mai a. Pathian fak lo te chu khawvel thil leh reng khan maw lawngah eng chhanchhuahna lawng buai reng reng khan an buai a, tiraw Katie bialpa duh loh zawk te pawh kha lawng a chuan ṭal kha a tum a, chutiang vel chuan a awm a ni. Mahse Pathian faktute khan engtin nge an hun tawp ber kha an rimawi an la chhuak a. Kristian labu number 166 na kan la bua awm, I lamah min hip rawh, Lalpa Pathian. Dam chhung mi hmuak apiang i tirh ni se, a nuam nge hriawm eng pawh ni se, hei ngawt hi ka dil ang i hlam lo hnaih zel hi tiin an hringnun kha nuam deuhin Pathian khawngaihna hnuai khan an vui liam thei tlat mai ni chu. Chuvangin Pathian khawngaih leh a ropui bik lutuk a nih chu. Zanin ah hei Zoram i Zoram chani te hla hla pakhat min sak sak leh turin han request duh ka nei a. Chu chu ka rilru a thawh dan tawi te han sawi ila. Hla hian min hneh thei khawp mai a keimah pawh hi ah i khawngaihna tih hla a sak kha ka ngaithla thin na a i tun Christmas kal ta khan December ni 25 tu khan min hneh lutuk mai ni chu. Rawngbawlin Singapore ah kan kal a, tah chuan Isua pian cham a nih avangin sermon tha tak buatsaih ka duh a, zingah ka tho a, ka fapa nen thing thin kan tawngtai a, a khawpui thianghlim lutuk a ni, min lo duhsa kan hotel pawh a nuam tawp, mahse tah hian ka lung a leng a nih chu. Tah chuan YouTube ah Zoram Chhani nula Zoram Chhani hla i khawngaihna tih kan ngaithla a, chu chuan min rawn hneh em em mai ni chu. Tah chuan thi mai tur khen beh suam hmang kha a tana tangkaina tur nei tawh lo kha. Enteh, chu chu. Pathian khan Lal Isua khan zu hnawl phal lo, a hnawl phal lo tih a sawi leh i khawngaihna hian min hrut rual mai a ni tih kha ka thinlung ah hian a lo lian a nih chu. Lal Isua tan tangkaina tur nei tawh miah lo kha maw? Khawvelah khan maw a thil tih teh se vanram a kal dawn lo. Zaipuan unaute u, i thil tih vanga vanram kal turin lo ni aw. I inkhawm that vang a ni maw? Hete zaipawl ei tel leh tel loh kha a ni lo. Hruaitu i nih leh nih loh hi ni lo. Isua chauh, khawngaihna chauh hi ni. Chu khawngaihna chuan min hrut rual a nih chu mawle. Chu khawngaihna chuan kan lo tling vek mai ni chu. Chuan khawngaihna sawi te ka chak lutuk. Hete ka sawi tak tak maiin a sir ami zawk kha a ding lam ami kan sawi zing lutuk a maw? Tunlai chu a vei lam ami ka rilru a lo lang ve tlat a ni chu. A vei lam ami a van duai lutuk hi ka khawngaih ni chu. Engati nge? Hete dam lai a maw? Pathian ngaihsak ikna nei lo hi maw? An thih dawn a Pathian thlang chuang miah lo hin awm sin. An khawngaih thlak lutuk a ni aw. Enteh, thih dawna Pathian hian a inhlan chanchin hi kan sawi ropui, mahse maw Mizo ngei ka mit hmuah pawh hian thih dawn pawha Lalpa thlang thei lo rilru tih khauh hian a awm asin. A vei lama mi kha a van khawngaih tlak i aw, a thih dawn meuhah pawh a bula Lal Isua kha a la thlang thei lo nih chu mawle. A vei lama mi hi khawngaihthlak kan ramah hian chutiang mi chu kan awm ang tih ka hlau. Pathian ngaihsak miah lo te, Pathian duh ngai miah lo te, Pathian be ngai lo kan awm ang tih hi hlawm. A chhan chu maw a tawpah rilru khauh hi hlawm lutuk a ni aw. Faro rilru tih khauh te kha a van van duai ta rawh. Suam hmang a bula ding lama mi te kha maw tih that nei tawh lo pawh kha maw Lal Isua chuan a ngaidam duh. Zaninah pawhin maw chutiang chuan a khawngaihna hian a khuap vek che a. Chu khawngaihna min huap tih chumi tuk zinga ka hria chu ka lawm lutuk a maw. Thusawi hi ka chak lutuk tawh a, ka phei daih teh pate pate hian ka kal i zang vek mai nuam hi ka ti lo. A sawi pawh ka sawi tui lutuk a ni chu. Khawngaihna chuan kan lo tling ve nih chu mawle. Zain Pathian khawngaihna hi hmu chiang la maw? Pathian khawngaihna hi hre chiang tak tak ila maw? I fak lo thei lovang, i chawi mawi lo thei lovang. I duh lo theih lovang. Chuvangin a pawimawh ber chu Isua nena relationship tha neih hi. Fak rawh chawi maw rawh intih pawh hi a ngai tak tak lo. Lalpa i Lalpa misual hmangaihtu leh khawngaihtu a ni tih hi i hriat chian chuan maw Lalpa i chawi mawi lo thei dawn lo. Fak suh pawh ti se maw i fak lo thei lovang. Teh lai Thangpuia'n niin ka hria, a la puah kha. Aw hmangaihna ka sawi thiam lo na ka ngawi thei lo ti tawp mai. A chanchinga a sawi zing lutuk a, nau puak pahin mi inah leng a, sawi reng mai Pathian thu sawi reng mai an ti. A haw a, hrehawm a ti lutuk, min an ning, mahse an mu a, an mu vang vang a, a rilru chuan aw hmangaihna Ka sawi thiam lo na ka ngawi thei lo a ti. Zai hian maw Pathian hmangaihna leh khawngaihna hi hre chiang ila chu maw kan fak lo thei lo vang a, kan uar hian ka ring tlat mai nih chu. Chuan zaninah hian maw Pathian a tan atangkaina nei tawh lo pawh ni la, eng ang mi pawh lo ni la zaninah hian khawngaihna hrut rual ei tel a, Pathian hmangaihna chuan a duh che a. Chu chuan zaninah pawhin a sawm che a, amah fak turin zaninah hian kan insawm thar a nih chu. Pathian fak la sa turin nula Zoram chhan i lo sawm ang. Nangin chiang takin min hria Ka thinlung chhungril ber te nen lam hian I tan ka tha hnem lo i hria e Mahse i khawngaih thuk chuan min iai phal mawlh si lo. Ka phu tawk rorel hmachhawn rual lo hi. rel saki A hlu chuang e ka tan i khawngaihna Thahnem ngai i tan thawk thin tu Hringnun nawm vui liam a i rawngbawl ten An chan ai tam ka chang thin Lalpa I khawngaihna mak tak hian min hrut rual mai lo ni. Ka phu tawk rorel na chhawng rual lo hi ka ni ka ni hria ka engkim mi hria Ka phu anga ro min rel sak lo hian Ka mamawh zawk anga min rel saki A hlu chuang e ka tan i khawngaihna. Thi mai tur khenbeh suam hmang kha I tan a tangkai dawn lo i hai lo. Mahse i khawngaih thuk a lo la, i tiang kha paradisu chhandam i thul phal lo. Ka phu tawk rorel hmachhawn rual lo hi Ka ni hria ka engkim mi hria Ka phu anga ro min rel sak lo hian Ka mamawh zawk anga min rel sak i A hlu chuang e ka tan i khawngaihna Ka phu tawk rorel hmachhawn rual lo hi Ka ni hria ka engkim mi hria Ka phu anga ro min rel sak lo hian Ka mamawh zawk anga min rel sak i A hlu chuang e ka tan i khawngaihna Kan mamawh zawk anga min rel sak i A hlu chuang e kan tan i khawngaihna. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka phu anga rorel sak ni la zanin ah hian in bulah hian ka lo kal dawn lo nih chu. Ka phu angin Lalpa hian a hremna min pe sela zanin ah hian in zingah ding tur ka awm miah lo nih chu. Khawngaihna hi chuvang chuan kei chu ka tuipui lo thei lo hian ka hria a. Pathian hmangaihna hian min hneh em em a ni. Zem pawh hian chu khawngaihna chu tiraw hre chiang zel ila ka induh khawp lohna ber chu Pathian khawngaihna leh hmangaihna ka sawi thiam lo hi ni. A thuk teh reng nen, a ropui teh reng nen, ka duh anga ka sawi fiah thiam lo te, ka duh anga ka lawm thiam lo te hi keimah pawh hi ka induh khawp lo. A ropui teh reng nena misual thi mai tur khawngaihna. A chanchin tha hriltu zingah te min han telh ve te hi lawma hlim zai lo thei ka ni lo tih hla siamtu in a lo sawi ang chiah chiah hi a ni thinin ka hria a. Zir pawh hian haw u Lalpai i fak mawlh mawlh mai ang u tiin kan insawm thar duh a nih chu. Enteh Pathian fak lai hian thil a ti thei a, i lo fak tawhna te hi a la tangkai dawn a ni. Hmani chu Bawraiah kan kal a. Zawl nuam ah. Tah chuan tleirawl camp kan nei a, chuta tleirawl camp kan nei ah chuan hemi ringtu thuam chungchang kan sawi ah khan Pathian fakna chungchang kan sawi a, hla a in duh duh in thlang anga tichuan changkhat leh thunun kan sa zel anga kan ti a. Tichuan teh tunlai tleirawl hi chuan duh deuh deuh an nun khawih hla hi sawi turin lo ngah mai a. A khu borai phei chu zaithiam khua nia in hre vin ka ring a, kan eng emaw pakhat entawn tur a awmin ka hria. Borai chu zaithiam hei Lallianmawi Pachuau te chhuahna khua hi ni a, a zai pawn zaithiam a, an khua pawh zai nuam nih chu. Zaithiam lo chian lo ni lo tih ka hmuh chhuah ve deuhna a awm a. An KTP hla zir hi Pathiani zan inkhawm ban atangin zanin chu kan zir rei lovang an tia, sawm pakhat leh chanve an bang. An tui lutuk. An la zirna kan zawng chah hawn tur a awm teuh mai sia. Kan la hlei thei bik lo keimahni pawh khan. A zai thiam lo chi an ni lo reng inkhawm pan atang khan an zai an bei ngat an duh uluk lutuk a. Tichuan chuta kan camp nah chuan tleirawl pakhat hi a rawn chhuak a, mipa a ni a, Paul sawm zirlai a ni. Chu chuan ti hian a sawi a. Nu leh pa ah ka van duai a, nu leh pa ah harsatna ka tawk nasa a tichuan hostel ah ka awm a, hostel a ka awmna ah chuan buaina chhuak leh a, chutiang chuan lehkha zir nen buaina chhuak nen dam hi ka thlahlel lo va, in ka thlahlel bawk si lo va, ka intihlum mai dawn mi aw, ka dam peih tawh lo va, ka nun hi a buai a. Ka mang ang tak zet a ti. Tah chuan dam thlak leh lohna ka neih laia intihhlum ka chak lai hian Kristian hlabu mi hla pakhat hi ka rilru a rawn awm a, chu chu ka inawh hlum loh chhan a ni ti. Chu hla chu ka thinlung a lo awm a, ka rawn thlang duh a ti a. Lal Isua kan thian tha berin kan mang an laiin min lawm. A hma nena kan tawngtaiin kan thlen apiang hi a pawm. Joseph Scriver-a a phuah dan chanchin te sawi a chak awm khawp mai zin hian tiraw Rose-i nena an inneih tak loh te a nun hrehawm zia te kha. Mahse maw Lal Isua kan thian tha berin kan mang an laiin min lawm tih ka lo sak thin khan ka nun min chhan him a ni tih nih chu. Pathian fak leh chawimaw hi maw a hunah a la nung dawn chauh. Kan sang a maw? Tunah hian a la hneh kim lo mai thei che a, mahse i thinlung hian a la rawn nung dawn chauh a. Chutah chuan chu Pathian fak hla chu a data lo khawl tam turin ka chah duh che a ni. Tah hian Pathian hla thun nasa la, khawvel hla i thun nasat chuan i ler mai ang. I thil thlir hi a a khawvel ang. A sual ngawih ngawih lam a ni lova. Mahse kan nun hruaitu zaninah hian inhriat hnu vek i mitina a en tam leh i bengin a ngaihthlak tam hi i thinlung a lut thin. Chu chuan kan hria kan thluakah khan neuroplasticity ah khan a in wire a ni. Hebbian's theory ah chuan tiraw neutrons kha fire together wire together tih ang kha. Chutiang chuan kan thil hmuh leh kan hriat hi kan thluakah a in wire thin a. Pathian la i ngaihthlak tam chuan chu chu a in wire nasa ang a, i fakna leh i chawimawina kha a in wire nasa ang a. Tah chuan mang an nia leh i mamawh hun apiangah tah khan sak theiin a lo awm a, a data kha i lo nei dawn ta a. Chu chuan thlamuanna leh lungawina kha thlen dawn che a nih chu. Chutiang tak tak tur chuan Pathian faka chawimawi a zanin hian hei tunlaia i thupuia ka hman chak ve deuh i sap tawng a ni na ah shout out tih hi ni maw Pathian i duhna te Pathian mi i nih te i shout out nasat a ngai maw kan shout out nasat a ngai a kan puan chhuah nasat hi ngai ni chutiang tur chuan zanin hian uar takin maw i zaipawl a tel thin in awm ka ring a zaipawl i tel te i hlu nia aw. Zaniah khan Zaipawl, Bial Zaipawl member te kha an han din tir cheu a, in van ngaihhlut awm e aw ka ti a. A thiam ber ber chu kan ni kher lo mai thei a, khawngaihna dawng kan nih ka ring a. Nizan hmasa khan. Ni zan khan kan fapa hi Bial Zaipawl ah a upa ber hi an telh ve hlauh mai a, a bulah chuan ka la sawi miah lo na kan thinlung a lawm zia chu maw. Rawngbawlna ngaihsan chuan maw Bial Zaipawl ah a tel ringawt pawh ka tan kan nuam ka hrisel phah hian ka hre tlat mai chu a nawm zia chu maw Pathian fak leh chawimawi tur zingah an tel ve ringawt mai kha a thiam ber leh inpe ber chu ni kher lo mai thei. Mahse a tel ringawt te, zai pawla kan tel ringawt emaw Pathian fak leh chawimawi tura thlan kan ni ve te hi a van ropui e aw. Vellore ah cancer an tam lutuk a, an lei 40% an cut tawh hnuah chuan maw Pathian fak hi theih tawh loh, a har tawh lutuk. Theih tawka zai an chak thin, mahse an zai thei lo. Zaninah nang leh kei zawng Pathian kan fak thei te hi hei kan vanglai hian kan zai tam hman lo ang tih ka hlau a. Tin, KTP a i lo tel ringawt pawh hi i van nei. Kohhran lian bera kan han tel ve ringawt te pawh hi teh lawmna tur a tam asin. Kan thianpa pakhat chuan kohhran tlema te deuhah an awm a. Kohhran te awm kha sual miah lo va, chuan Presbyterian ah khan a rawn inpe a nih chu, eng i rawn pek chhan a ka ti a, a ka fate hi a ti a, ngati nge a ti a, engteh keini chu conference la bu te hi kan sa ve ngai lo a, khawharin a in lo sa thin sia, an zai thei lo, an thiam ve lo va, chuan mi an khan duh ve a, a ti nih chu maw, chuvangin conference la bu kan lo thiam ve ringawt te, hla chhuak thar kan lo thiam ringawt te hi Min min lo awt a nih chu mawle. Malsawmna kha a lo ni vek zawk mai a, hla thar thiam nih te kha hei khuarinah te kan lo sa zel tawh sia tlaivanah te khan khatah khan advantage hi kan lo nei ve nasa lutuk a maw tah chuan Pathian ah fak leh chawimaw hi hei kan lo tel ve ringawt pawh hi lawmna tham a ni. A dawt leh chuan hetiang Pathian fak leh chawimaw hian pawimawh em em chu damna a awm a ni. Pathian fak leh chawimawi hian damna a awm. Keimah ngei ngei pawn ka experience awm tawh nih chu maw kha i dam leh ngei dawn tih hla Sailova sak kha vawikhat chu nu pakhat hian dur tlang East a niin ka hria. Eng nge ni kan han engah hian zanah hian ka inkhawm bak in min lo din chilh a enteh ka pu tih eng nge ka ti a i Keimah hi depression nasa lutuk ka nia ti. Anxiety te ka nei nasa a. Mahse Sailoan i dam leh ngei dawn tih a sak khan maw? Kha la kha ka ngaithla ka dam daih a ti. Pathian hian hla hmang nasa Mi, mi eng emaw zat hi chu Bible thu kan chhiar ai mah hian hla in min khawih fo in ka ring tiraw? Hla hian a khawih nasa ve cheu in ka ring a. A chhan chu Pathian hian hla hi mal a sawm lutuk a. Zanin Pathian fak leh chawimawi uar kan tin ai thupui pawh hi a pawimawh em em na chu maw? Pathian hian a hman lutuk hi i lo sawt pui lo ang tih kan hlau nih chu maw? Min dam nan te, thlamuan nan te, beiseina neih nan hmang a, nang hla zir tur an tih apianga a lo allergic nghal ringawt ang khan i awm ang tih kha kan hlau nih chu. Maw? A nen awm i lo ti bik anga min an dampui mek lai te, min an chawimawi a an kham loh lai khan i lo ning ngawih ngawih palh ang tih te kha kan hlau deuh a nih chu. Chu mai chu ni lo hei ah hmanzang khan dam hi dam zel kha kan sawi luh chu Bethlehem lama mi khan a rawn mi rawn phone a enge a dampui kha mi hrilh kha ka hre chiah tawh lo hmanah a dam tawh a mi hrilh tawh a chu chuan mi rawn phone leh enteh Kha la that zia kha a rawn ti. Engati nge tia kan uite pawh dam a rawn ti a. Eng eng tin nge uite dam aw ka ti a. I maw i i natna nia ti skin disease kha nia hmul te a tla nasa lutuk a ti. Chuan damdawi hrang hrang kan pe a tla zel sia. Chuan i kha la kha i dam leh ngei dawn ti kha kan ngaihthlak tir sia a ti. A ngaithla sia thil dang deuh puh tur dang an hre lo a dam tlat mai a ni ti. Tin, khami a awm khan chaw te hi ei duh, khami hla kan ngaihthlak khan a chaw ei te hi tui thin a, an ti a. Eh, mi hian kan sawi tumna zawk chu fak hla hi mi hian hei thil a lo van ti thei inti an sawi thin kha tiraw, thlai pawh hlim a fakna ah chuan a chhang duh an tih thin kha in hria em? Chutiang chiah chuan maw thil nung tin reng hian Pathian fak leh chawimawina hian damna a awm a, malsawmna a awm a, chu chu a taka chang ve turin zanin kan chah duh che a ni. Hei Pathian in rem a tih chuan June ni 18 leh 19 min lo chhinchhiah pui ula, June ni 18 leh 19 zan hian Pathian in a hla min pek ve te hmangin Dawrpui Multipurpose Centre ah hall ah sawn. Pathian fak la praise and worship neih kan tum a ni zan hnih. Lo tel ve turin kan sawm duh bawk cheu a. Chum chu a hmingah chuan bless kan ti a ni. Bless 2026 kan ti a maw? Tah chuan a duh piang kohhran bil loin Pathian kan fak a, kan chawi maw a, kan lam ang a. Tah chuan Pathian fakna thawmah chuan ramhuai sual an tlawm ang a, zalenna a thleng a, damna a thleng dawn a ni. Tah chuan damna inkhawm kan nei zel dawn bawk a khami zan khan. Tunlai chu Pathianin min hmang ve duh a ka lawm khawp mai a. Hei Kulikawnah pawh khuan Hmangaihzuala nupui MCC a thawk saw nia a, a nupui hi ka va leng a, i ka lehkhabu min proof read sakna a nupui hi umm eng nge ni nerve tha lo ania ke pawn a kal thei lo a tiang nen hian a lo awm a chu chu a lo chhuak a ei lo kal chuan tawngtai teh an ti a kan tawngtai a tlaiah chuan maw a nerve tha lo a dam vek mahnia pawh mahnia khan tunge helai khan nupui nei mission vengah pawh khan maw khatah pawh khan kha mite chhungkua kha an rawn kal tawh a ni an dam daih ni chu mahse chu bless 2026 ah chuan Doctor Dennis-a te, Pu Si Lalzarmawia te, Lalhlimpuia te, Frederick-a in a la rawn confirm lo deuh hlek a, chung zawng zawng te nen chuan kan bless dawn nih chu. Zaithiam ho pawn lo kal zawng zawng kha maw a mamawh apiang chu kan tawngtai sang a, kan kuah dawn cheu, kan kuah dawn cheu. Maw kan ram ami hei zanah te heng lai phei a awm zawng zawng pawh hi kan sawm vek dawn a maw hmangaih dawng tawh lo zawng zawng te khawngaih ngai mahni inneihna kan kal pawh an lo hre ve a in kuah dawn tiraw a tia nu pakhat hian kuah dawn e ka ti ka rawn kal ngei ngei dawn a tia a chan chu pasal ka nei tawh lo a ti hmangaihna min kuah tu hi ka mamawh lutuk a ni a ti ni chu. Chutiang program ah chuan hei zan hian kan sawm duh cheu ni chu tin mi lo tawngtai pui bawk turin ka duh cheu a tah chuan pawisa pawh kan nei lo nuaih ruk vel tunah hian budget kan nei nih chu maw pawisa kan nei lo mahse a a a enge ni a program hnung lamah hian sponsor by Jesus kan ti tawp Isuan min sponsor kan ring. Isua chiat hi kan ring. Faith in kan kal dawn. Ente faith te pawh ka sawi chak a, faith hi maw a pui ni aw. Ente budget a kal hi tha lutuk a, kal ang kan kal zel ang. Mahse hring nunah leh ka KTP kalphungah pawhin maw vawi khat tal hi faith hi hman ngei ngei tur. Kan nunah hian faith hman tur. Faith man ei tunah pawhin ei pawisa rawn thawh tumin awm tan a, ka duhin an la thawh hma hei ka kan la tawngtai tam tawk lo te ka tia faith kha practice ka chak lutuk anih chu maw kan Lalpa min tih sak ngei ngei ang a chu chu ka rinna hi a nghing ngai lo va ka rinna hi a chiang a ka hre chiang ka hmu ka tem ve thin chuan Lalpan a tih a tiang chuan Isuan min sponsor ang tih ka ring tlat. Isuain mi thil phal min pe ang. A a hmanrua kan nih chuan maw, a hmanrua kan nih chuan maw, Lalpa hian a duh duh ti thei. Chuvain Pathian hi i rin chuan Pathian ropui zai maw. Lehkha zir pek hin awm tawh rawh. Hna ten buai lawk suh. I ei zawh leh buai lawk suh. Isua ni mai. Mihring rin ai chuan Lalpa rinna ngai tha zawk. Milian te rinna ngai chuan Lalpa rinna hi ngai tha zawk. Chu Isua tak mai rin chu ni aw. Ente tunlai chu Setana hian rinhlelhna min siam sak nasa i ni ve em? Rinhlelhna min siam sak nasa i nunah pawh. Chu chuan kan rinna tih chak tawh loh chuan Pathian biaka tui awm lo lawm tawh. Chuvangin i faith practice rawh. Pathian tih ente zahpui suh aw, chawi mawi rawh, uar rawh, ente over rawh. Saw laiah sawn, saw lampang khuah sawn mi pakhat hian a fa a ni lo, a nupui a, a nupui a nute kha sangha a manin a va pe a nih chu. Sangha ka man zinga ka man lian ber hi ka va pe a, ka duhsak a ti. Heng hi lo sila ka pe a, mahse Min ngaihsak lo reng reng a ti. Keina lian ber ka pe a, ka lawm e pawh hi ti lo reng. Ka duhsak teh reng nen. Ka haw kawngah chuan ka insawh phei hnawng hnawng mai a, a petu zawng kha ka lungawi lo a ti. Duh deuhin ka va pe a, mahse ka lung a ka pe tawh miah lo ang ka ti rilru a tia. Chuta kan hmuh lo lang chiang a chu. Pathianin a khawngaihna leh a hmangaihna min pek hi maw? Lawmthu sawi thiam loh lutuk chuan a petu hi lungawi lo ve thin. Mi thil kan pek hian maw? Lawmna chang, lawmthu sawina chang hre lo, fak thiam lo, hlim thiam lo nih hi a petu tan pek a chak awm loh thin. Tiraw? Chuvain Lalpa hi ring ila, fak ila, kei chu ka zai zel dawn tiin a Lalpa chawimawi leh fak tur hian ho i ti tak tak teng u. Kan KTP hruaitute pawh ka ka fuih duh cheu nih chu. Mi hi lam tir suh u, nangmahni in bul tan rawh u. Member hla lama in hlim kohhran nih hi a tha lo. Zu in leh zu rui mite kan rilru in tlemin a lo hmuh eng emaw maithei. Chu mite fakna leh lam thawm a ten. Enteh, chang chuan ka chang thin. Kohhran hrang hrang hi ka en thin a, lam tam ber hi hmeithai an ni em tih hi ka ngaihtuah thin. Kan Pathian hi ngatinga malsawm dawng dawng te hian kan fak nasat loh tih i ngaihtuah ngai em? A ṭan awm ka ti. Khawvel miten min ṭhap nasat zia hi ngaihtuah ngai em? Ngatinge keini khawngaihtu khawngaihna min ṭhap ve theih loh tih ka ngaihtuah ṭhin kei chu. Khawvel mite rawn chhak a kan lo au nghal a, engatinge hi a chhan ka ngaihtuah maw? Thil chi hnih lek a awm. Pakhatna chuan maw khawvela zaithiam ho maw zaithiam ho chu maw a rawn zai a, a in hre vekin ka ring a Black Pink ho te Lisa te tawh a tin Bruno Mars te Apache Apache chu kan tu te pawn an hre vek engatinge an mahni an lam a tichuan min kan en a an lam angin kan lam thin a zaia te an lam a a faktu te an lam a a mutu te an lam ve an chak keini chu maw hetia ti hi pui thu emaw kan ti tlat a. Tradition hi Pathian suh, Isua Pathian rawh. Insum thei apiang hi pui emaw te kan intiang tih ka hlau ve chu. Chu chu ni lo. I duh i hmangaih chu maw i fak anga sawi nuam i tiang. Kan rawngbawlpui pakhat ngaihzawng nei e an tui khawp a. Ente i bialpa kha han ti la e, a bak hi chu sawi kan chang tawh lo reng, a sawi kui thak, a hmel tha bik em em pawh a ni si lo va, engatinge a tuipui a innei ta reng a hei, a neih pawh a innei tha lutuk a nia, kan sawi tur chu, kan sawi tum chu kan tui zawng chu kan sawi thiam. Kan tui zawngah chuan kan smiley sang awi an teh maw an ti nghal a, a hmui te a indawh nghal siah mai ni tiang a tui tih hi hriat tiraw chuvang chuan Isua chanchin hi kan tuipui em i tuipui chuan fak leh chawimawi nuam i tih ka ring a kei chu tiraw chu chuan a ti che thinin ka ring tin fak ro ro pawhin an teh Pathian fak chu Pathian fak hi en teh, mi nangmah rawn fak dawn che sela, en mang lain i che lo khap mai, i lawm vak miah lo vang tiraw? Mahse chumi ni lo a, awi en teh Pu Nunpui i lo kal ni maw, i glow tawp an han tih chuan keini pawh kan nui tuai tuih mai ni. A chhan chu an hmelah khan an hlim tih kha kan hmu a, kan nuam kan ti tiraw? Keini chu kan in la uh vel a, kha i tha maw engtin emaw te kan ti a, a hlim awm lo. Chuan haw u Isua i fak thiam ang u, advertise thiam ang u tiraw? Isua advertise zai pawh khan hei kan rawn lam kha in hmuin ka ring a maw? Engvangin? Isua i advertise tur. Nang leh kei hi amah chawimawi leh amah fak tura amah hian min thlang ve duh nih chuan ente eng emaw kan induh ve khang la nang le tiraw han ente i pian han ente chuti lutuk a induh tur in ni lo hei kan en vang vang cheu a han induh lutuk tur chu kan awm lo tlan phut pawh tila tlan rei thei lo turin tam lutuk tiraw. A tlem a inti hmeltha in awmin ka hria. Hei tlem a inti hmeltha chu an an nui tha duh lo deuh tlangpui ta. Ente ani leh hei tlem a inti hmeltha ho kha Clinic Plus an fakna cheng khat man chiah hian an sawm tawh che em? Sawm lo hlauh. Tiraw mawng lem kan han ha chung pawhin tih ngaihna awm lo ni. Mithmul te tiang kan han siam forest ve thlap a, a ruah tui dawng zawngin kan han ti ve a. Mahse enteh ah min la sawm lo a nih ni hawi chi fakna a beng khawih hi tui zawk a, a beng khawih lo ah tal te khan an sawm tawh che ve. Sawm chhung lo. Tiraw? De chungte chu ka khaikhin mai mai thin. Thil tui lo deuh fak tur pawn an lo duh tui khawp mai a. Chung ka ngaihtuah chuan lei leh van lal berin amah fak tura min iai loh hi i ngaihtuah thin em? Ropui ti ve thin em? Fak loh theih hi ni lo hian ka hre thin nih chu. Keia ban tawi te a a fak alawm a nih chuan ka fak dawn khawp ka theih chhung hi chuti ka rilruin a inpawm tawp mai nih chu. Thil teh reuh te fak tur pawn an duh uluk teh reng nen. Kei phei chu min thlang dawn lo chiang hei. Ka chhungte pawn min thlang, kan nu pawhin min thlang lo nih chu ka sawi thin a, tlemin ka ngei ve tep thin a. Amah tal te chuan min duh ve, hei i tha reuh te min tih ve awm hi nia, a ti ngai lo a, a lian ropui sia. Min chhuk en a ti hian, ke intiang kan en chho a, min kawk a, i eng lai hi maw kan duh ve em em le a ti thin. Enteh, chuvang chuan kei chu fakna hi chuan min sawm hi ka ring lo tawp a. Mahse, ka ngaihtuah ṭhian chutah a chutiang a sawi a ka lo hrilh ve ziah chu nia pawi ka ti phal chiah bik lo a, internal beauty ka lo ti ṭhian em aw, internal beauty. Enteh, zai pawh kan hawng a maw kan mu leh kan kua leh sak ang a. Enteh, thlamuan mai palen a ni lo, hmangaihna hian a awm. Ka rui dawn lo tih a hre chiang ropui bawk sia. Thlar e sawi lo ang, sawi chak deuh a nia sawi lo ang, a sexy deuh hlek a. Zangkhat kan mut vel e kan sawi nge aw. Hei nupa te chu nupa kha a ni ve ta a inhrethiam in ka ring a. Ka inkuah romantic ve tan tawh a ni chuan. Tah chuan hei Pathian tuin min pawl nasat chung zan hi ka sawi tur hei kua ve ta hei process kha awm ve tan nih chu maw process lai tak khan kan zai thut mai Lalisua kan thian tha ve ka sa e khai kan nui nasa lutuk a maw ka inthen hmak mai a enteh Inthen mai la ka i haw lo a chan chu a thlamuan thlak tiraw. Chuvang chuan kan sawi duh zawk chu enteh mi pawn nang leh kei hi min thlang lo mai thei mahse Lalpan amah fak tura amah chawi mawi tura min thlang ve nih chuan haw u uar takin zai mai la tiraw theih tawkin fak ve mai ang u tiraw chutiang a min thlang duhtu Lalpa i ho Lalpa enteh ka sual zawng zawng min ngaihtuah i sual ngaidamtu tih hi i ngaihtuah ngai maw hei Thil ngaihtuah vak ngai loin awm a, mi rilru tha ang hi. Hman deuh khan hei mi rilru tha ka tawng a, enteh kumin chhunga emaw a ni kum chhunga i hun tawna i lawmna ziak la emaw chuan i lawm lohna ziak rawh. An ngaihtuah a enga mai a hre lo reng. Harsa hun harsa pawh tawk lo nge lawmna pawh tawk lo nge ziah tur hi a hre lo reng reng mi rilru tha ka ti mai tiang hawi. Chungaw chuan hring nun hi an dawn ngai lo. Hring nun hi an dawn ngai lo. Zan hian hring nun hi dawn teh. Zing i tho ringawt pawh i nui sak ang. I thawh thawi hai pawn i nui sak ang. Lalpa thawh kan hai leh ta nia regular takin intiangah hei lawmna tur hi a tam a ni aw tiraw hlimna tur hi a tam a ni aw. Ente kan fate pawh hi thawhna hian a chang chu ka lawm thin chu an la hrisel a van lawm awm em mu rawh se mu rawh se han tih chang hi ka nei thin nih chu maw a lawm awm a ni aw thawiin hai te naktu pawh i hai leh ngei anga dam chuan i thawh vel an lawm lawmna tur hi tam a nia ente lawmna tur lawm chu chu nia lawmna i zawng thin rawh Chutah chuan maw i lawmna chu Lalpa lo ni sela. Tah chuan chawimawi hi chu phui ti ve ngawtin ka ring a. Aw mawi chhiar sen loh nei ila fak tawk ka inring lo a ti tawp mai ni. Ka aw neih chhun lo mawi tawp se ti. Unaute aw pangngai chuan tunah hian keimah hi voice eng emaw chan atang tawh khan ka aw that lo vangin zai tawh suh. Pathian thu sawi tawh suh. Chu chu doctor te min prescribe a ni. Mahse Ka intihdam chhungin ka thi thei, natna dangin. Chuvang chuan Lalpa fak hi ka thulh thei lo va. Ka ka fak pawn ka zu ka zai thiam lo mahse ka zai ring. Uarah khian ka qualify ning ka ring a ni chu maw. Thiam tih kha a ni lo a. Uarah khi chuan ka sak sual pawhin min an hre fo. Ka uar lutuk hian hla chang hi ka lo sawi ve thin a, ka ti sual thin nih chu maw. A chan chu Isua a tuipui awm lutuk a tiraw. Tah chuan kan sual zawng zawng ngaidam tu nia, tin amah fakna damna teh enteh feelings awm khawpin Lalpa lo fak la ka duh nih chu. Tah chuan i zaithiam kher lo mai thei maw? Lalpa hian zaithiam kher anga a mamawh lo. Thinlunga amah fakna hi ni a pawimawh ber chu. Thinlunga i fak chuan engteh tial deuh pawn zai mah la min nuih che mah a sela maw? Thinlunga i fak chuan Lalpa lawm dawn lutuk. Tin, tui deuh kher a ngai lo. Engteh tui deuh kher loh pawhin Lalpa fak tur. Tui loh hian Lalpa lawm fo tih te pawh zain chu ka sawi chak. Paula leh Sila an man a, an vuak hrep hnu khan an tui hi ka ring lo reng. Kawl bun chunga zai tui hi ka hre ngai lo reng. An tui lo. Mahse maw, Lalpan a lawm em em chu tui kha ni chuang lo va maw. Fak tur dik tak an fak a, harsatna leh mang an na hmunah pawh Lalpa tha tia rinna a zai thin te hi a nung chu ni tlat. I ngaihtuah ngai em? A hlu ni aw. Tunlai Pathian i Pathian fak a tia kan han chawi mawi a, i rawngbawltu tam tak te pawh hei han awh chang kan nei. Mahse tunlaia awh awm leh i pui em em chu maw malsawmna dawng ve lo te, lei malsawmna dawng ve lo te, Inthihsan chhungkua te rethei tlat chunga kut ke kim lo chunga Lalpa fak te hian kei chu min hneh ber a nia mawle. Tunah chu min hneh tlat. Engati nge? The Chosen serial in en chuan Little James leh Lal Isua inbiakna kha in en in ka ring a. Khatah khan engtin nge sawi kha? Little James-a khan Lalpa biak lawk che ka duh a ti a, enge sawi rawh ti a, a fala biak che ka duh. Enge sawi rawh sawi rawh i i tawng muang lutuk hi i dang awk hi mi te kha ti a, ni lo fala biak che ka duh. Enge sawi kha tah khan a sawi ang diak diak chuan ka sawi thiam lo vang a, tinge sawi. Lalpa kei chu i rawngbâwl zel hi ka phur tawh miah lo. Ngati nge ti a. Mi tam tak mite ti dam rawh u tei tia kei chu ka thei lo tia ngati nge tia mi dang ti dam rawh u tia mi i ti dam a mi tam tak i ti dam ngate min tih dam ve lo nang ka zui che a engati nge mi dang ti dam tur ke bai chungin Isua damna tih ka sawi anga maw a inhmeh lo lutuk chungin min ti dam ve dawn lo mi dam hi duh viau mi duh e A nih, a pui viau mi ti, pui dam hi ka duh lo ang ti. A nih ka ti dam ang chenga Paula te anga Pathin ram ni sa, Petera te anga Pathin ram ni duh zawk em? Ti khan inti vel a, maw chu Petera pawh tha famkim lo nia a tihna aniang chu. Tah chuan ti hian a sawi ta ni chu tawi zawngin, Enteh maw nang chu maw Pathian plan i nia, i ke bai hi maw Lalpa plan i nia a ti. Mahse, ai plan ai chuan dam ka duh zawk a ti ve. A awm ka tihpui lutuk a nih chu. Tah chuan ti hian a hrilh, Ngun deuh ngaithla rawh, Little James, Jacob, ngun deuh ngaithla rawh. I dam chhung atanga thil pawimawh a hrilh dawn che. Mite chu ka ti dam a maw, min chawi mawi a, min fak a, a tha lutuk. Mahse, nang chu ka ti dam lo che a. Pathian chuan tul tih se ka ti dam thei che. Mahse ka ti dam lo che, kan hnuai rawn bai ve a, dam lo chunga lawm taka min zui min an hmuh hian Pathian an rin phah tih i ngaihtuah em? Nangmah hian mi i ti piang thar, nangma hmel i hlim hmel leh tih dam loh chung pawh min zui hian e kan neih loh nei e. Kan neih loh hlimna thuru ka nei ni tiin Lal Pathian an zui phah tih ngaihtuah ngai em? tiin a zawt ta ni chu. Khawvel mite an neih ang kan neih lo va, mite nih ang kan nih ve lo va, a chang chuan Lalpa nga ti nge kan tih chang te pawh a awm mai thei. Chumi chunga Lalpa kan fak lo thei lo a, kan chawimawi lo thei lo a, amah fak nan kan lam thei kan lam lo thei lo hmelah hian a ni Isua chanchin hrilh a lo awm thin ni. Tah chuan Jakob-a chuan, A ni maw Lalpa, kut ke kim piang sual lo, hausa zawk hman tur tam tak i nei chunga i rawngbawla min sit lo hi, min iai lo hi ka lawm a ni aw, Lalpa ka lawm a ni aw tiin lawmthu sawi ta zawk a ni. Zaninah pawh hian Pathianin mi tam tak hman tur a neih laia nang leh kei ente kan edik lo ringawt te hi. i lawm thui sawi ngai em? Kut ke kima kan awm ringawt te hi lawm thui sawi ngai em? Kan normal life hi mi tam takina miracle an tih hi sin. Hetia kan nun mai mai hi mi tam takina miracle an chak ngawih ngawih dam lei la chu aw Pathian biakinah ka kal leh ang an tih hi i ngaihtuah ngai em? Chuvang chuan enteh a malin chhiar la mak i ting fo ang a petu chanchin hi. Chuvangin zan hian hei Pathian ho ho i fak nasa ila dam turin amah fak tak tak turin tiraw tin enteh i fak nasat pawh leh i hlim tial tial ang Pathian fakin. Tin a tawp berah chuan i zai thiam lo nih pawn hla ngaithla tam la ka duh ni. Nangmahin i room ah te in worship thin rawh. Worship thin rawh. Mi zaithiam ho hmangin de zaithiam rual a zai chuan zaithiam ve maw ka inti tlat thei ni aw tha ve lutuk. Kei pawh ka ti ring thei ve lu zaithiam ho zai chuan maw ka zai nasa ve thei lutuk. Kan zaithiam chiah lo pawn kan tui chiah lo pawn zaithiam Pathian in a hman te mang hian ho i Pathian hi i pawl thin ang u. Aw, tah chuan ho zai pawlah a tawpnaah chuan ho zai pawla kan tel ve lai te hian Lalpa fakna hian i i eng nge ni i tang mawlh mawlh mai teh ang u. Kan fakna thawmah hian ramhuai sual te maw tlan bo sela, nangmah kaw chhungah pawh hian maw teh Pathian i fak nasat chuan maw i thinlunga lungchhiatna te, thinchhiatna te, elrelna te, huatna te hi a bo zel ang a nangmah kha i dam zel dawn. Chu chuan thil tih theihna a keng a ni aw. Davida perh khuangah zania hei musician tha deuh deuh in awm a, lo lo tang zel ula ka chah duh cheu nih chu. Enga tinge Davida kha maw guitar a thiam lutuk a emaw a tha lutuk a tih lam a ni lova. Davida kha maw nga tinge a rimawi kha Lalpan a hmang ka nih chuan amah leh Pathian kha a inhnaih lutuk a. Chu chu Lalpan mal a sawm thin nih chu. Chuvangin zaninah pawh hian harsat lai te, mang an i nih te ang changa Lalpa pawl har i tih te hian lo fak pawp la, i thin a rim leh chuan ka ta Lalpa tha tih ang deuh leh hei duh leh thinrim type pawn lo sa rawh. Pawi hlei nem tiraw Lalpa lakah chuan enteh han vui ve hret te hi pawi miah lo nia tiraw. Pathian lakah te hian han vui ve la, Lalpa, Ka be tawh dawn lo che, te an ti la, i be mek chu ni reng siang a, ti thiam em? Ka tiang khan hei a nuam ve alawm, a chan chu maw kan nu leh pa nih avangin a laka vui te hi inthlahrung suh, mahse tih tauh san loh tur, kan hrethiam ang turu, tih tauh san loh tur ania, vui tur a ni a, vui theih a nia. Tah chuan Pathian fakna in maw lo a khawih tham zel turin, Pathian i feelings nei turin Ṭan lo la thar zel turin kan inchah duh a, tah chuan haw u, Lalpa fakna tur hian kan taksa, kan kut kan ke hi i hmang uar ang u. A chan chu kan kohhran kal zel tur hi kan tih dan dan hi a ni mai. Mi kohhran hi ka zir nasa lutuk. Upa lam ngai miah lohna kohhranah an lam vak ngai lo. An vengte pawh ka sawi nghal thei. An lam thinna hmunah chuan chutiang chuan a awm a ni. Generation thar hi tuna hruaitute hian, tuna awm mek ho zan inkhawmte hian tleirawl generation thar hi inhruai dawn a, engah nge hruai thlen kan tum? Pathian fak leh chawimawi hi kan uar lo a nih chuan tuna thalai nula tlangval te hian biakin inkhawmah hian kan zai tha peih lo a nih chuan min rawn entawn dawn a, an hniam telh telh a kan kohhran hi eng anga biakin lian pawh ni se tah hian min Chawimawina leh fakna tak tak an hmu lovang. Pawnah an hmu ang. Enteh, praise and worship nei dawn tak tak chuan hall kan pan zel. Hria em? Kan biakin hi ho ti hlu ang u. Kan biakin hian ho lam ang u. Kan biakin hian ho Lalpa fak ang u. Biakin pawnah zel hian i kan hlim ang tih te hi ka hlau. Biakin pawna hlim kha sual a ni lo. Mahse kan biakin hi ti hlutu ni turin zaniah hian Pathian tan inpe thar la ka van duh e aw. Tiraw? Chutiang tur chuan Lalpai ho fakna kaihsak thar zel turin kan inchah duh a ni. Thinlunga lut pha Pathian fakna nei zel turin kan inchah duh che a ni. Tah chuan haw u a ei a tawp tak taknah chuan hei kan Bible kha Davida chuan engtia ti kha, Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kaw chhung awm sawng sawng a ti. Mi tam tak chuan kan hmui vel chiang kan fak a, mi hlimin hlan nawn veleh kan ti tau a, zai duh miah lo va. Aw ka nunna, Davida chuan maw a induh thawl tawh, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kaw chhung awm zawng zawng te u ti ni chu ente i dam lo ten i pum a nat hian maw i kaw chhung awm zawng zawng te i Lalpa fak ti rawh. I ngaihtuah ngai em? Ka natna zawng zawng te u Lalpa far u, command pe thin rawh. Ente, hei rinna i pawimawh ni aw, i natna te i harsatna te command pe thin rawh. Pathian chu zah takin bia la maw? Pathian chu zah takin ṭih takin bia la. Amaherawhchu ringtuten authority kan hman hun hi a awm a ni. I hre ngai em? Authority kan hman hun hi ngai a awm a ni. Chuvangin i taksa chungah te pawhin thu i nei a. Maw? Pathian nen in inzawm pawh chuan hei Pathian siam a nia. Chuvang chuan ka kaw chhung awm zawng zawng te u Lalpa fak ro, ka natna te u Lalpa fak ro u han ti la maw? Tah chuan Pathian fak nan thil tih theihna a awm nasa lutuk a, thisen thil tih theihna a tak hman chhuahna tur hi a tam lutuk. Chuvang chuan haw u, kan theih tawkin Pathian chawi mawi turin i inbuatsaih zel ang u, a tawp ber tak tak nan a rei tawh dawn lo. Chu chiah chu ka sawi tawh ang. Murray chungchang ka sawi ang tichuan ka duh tawk ang. Murray chu tleirawl hmel tha deuh mai hi a ni an ti. Biakinn, hei biakinn hi an khaw tualah khan an khawlai takah hian a awm a. Tah chuan a school kal pah te hian chu biakinah chuan zaipawlin hla an zir thin ti. Zaipawlin teh hla an zir a hriat hian a lung a leng thin a, zaipawlah khan tel a chak thei lutuk a an ti nih chu maw. Zaipawl intia hla kan zir mai mai kan tih pawimawh malsawmtuin a sawm chuan thil tih theih nei lo chang zel ni chu. Tah chuan Zaipawl a tel khat chak em em mai thin a, chu chu an conductor khan a lo hriat chuan an Zaipawlah khan tel tir kha duh ve ta tlat mai ni chu. Tah chuan a nute hnenah hei Christmas a ni dawn a, Murray kha chumi hla chu Silent Night tih kha kan sa dawn a, chuvang tah khan lo zir sela chumi chuan a part a rawn sa fe ang tia Murray nuin Murray-in hrilh chu a lawm lutuk a, a theng tawk chuan a zir ve ta nih chu. Zaipawl a ngaihsan ber a an tel ve tur kha nuam hi tia a feelings kha a nasa lutuk a, a chuan zan chu lo thleng ta a. Tichuan zaipawl sir zingah chuan Marie pawh chu tel ve a, kawr var kawr kawr fual var a rawn ha a, ribbon senin a rawn in a sam a rawn ṭawn a, a mitmeng pawh ram mai bawk sia. Tah chuan phur takin zaipawl an ko ding a, tah chuan Marie pawh chu tichuan a rawn tel ve ta a nih chuan. Zan thiang leh Holy Night, Silent Night, Holy Night a rawn sa. Tah chuan an sa thiam kher bawk sia zai pawh khan. Marie pawh a phur tawh tih kha a mitmeng a hriat a ni. Tah chuan Marie pa tan lo thleng chiah a. Tah chuan conductor chuan signal an pe a Marie an zai ve ta. Theih tawkin a zai a, hlim hmel em em hian a zai. Mahse chutiang a theih tawk a zai ah chuan ri chhuak tur a awm lo. Maria chu tawng thei lo lo ni. Pathian fak a chak a, a theih tawkin a ka ang a, ri chhuak tur a nei si lo. Tichuan a aiawh bawk chuan mittui tla chungin Zaipawla chuan Maria part chu an chhunzawm sak a. Aw nei lo, Maria-i Pathian fak chu ri reng reng a awm ve ta lo va, zaipawl bawk chuan an cover leh ta a. Chutiang chuan Maria chu hnuk ulh teuhin in lamah a haw ta a ni. Unaute u, Pathian kan fak theih lai hian, kan chawimawi theih lai hian, Ho Lalpa i fak mawlh mawlh ang u. Aw Lalpan min pek, min fak an chak ngawih ngawih lai hian, aw kan neih lai hian Lalpa fakin ka chawi mawi ang, min tlantu ni vangin. Aw kan neih chhun chhun hian uar takin kumin chu Pathian tan inpe thar ila, amah chawi mawi nan kan aw te Lalpa tan i hlan thar leh u. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian mah kunin tawngtai ang u. Lalpa, nangmah fak thei tura aw ri thei min pek avangin zan hian lawmthu kan hrilh a che. Nangmah fakna tura ban min pek ve avangin lawmthu kan hrilh a che. Nangmah ina kal thei tura ke min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan thlarau boral mai tur, hremhmun a kal tur, Isua Krista min chhandam avangin lawmthu kan hrilh che a. Misual i khawngaihna min hrut rual ve mai avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan nihna angin min teh ve lo va, Kraws hmangin min teh zawk si a. Krista thihna chu kan thihnaah min puansak a, mi fel famkimah min puang ve mai kan va lawm em! Lalpa fak leh chawimawi uar thei turin khawngaih takin kan thinlung min hmin la. Lalpa chawimawi tur dik kan chawimawi theihna turin Lalpa nangin min hruai ang che. Lalpa nakinah chuan kan hrisel loh hun te pawh la thleng thei e. Chumi hma ngeiin ka fak tawk hman e, kan tih theihna turin Lalpa fak duh thinlung min siamsak la. Nangmah fakna ti ropui turin kan aw, kan ka, kan kut leh ke te i ropui nan kan inhlan thar e. Lal Isua Krista hmingin i khawngaihna kan dil a che. Amen. Inkhawm zat hi mi 30.